Mangai na wangin mo. Chapter 6. Di inmu atrun la kaselo idu lawa ino ka kanya nang ne na thil soi tun tur ka nei kaselo katiliam ve maya chutiang in tesu kesi khongai takin ati taklom lama nar chu thil olsam apane si lo em ka chan mai do wang chuan ahar savio mi har sanai ni chuan sui mai la ati chuan chan dan tur ka sheder lo me ka ti amingen na chu ti lo tin sak ka tu tu tok ma se min ti dan kha kalung oi lo ni lut la in chunga kalung kha kang che iron chho lo ni chuan har sanai ne nga yang karon ti boi to lo wang che ti in ka thing long chung ril ber thleng hret tumang semin mi amel wang wanga eng kho soi se se lo chuan in chunga ka du san te ya in chunga chuang ka chho do le don lo ngai to chuan karil ru chu boina men lo hian a boi tak zet ani in chunga chuan kom le le thei te lo ni bere ka veiton seka pona ka chuaka in chunga ka lut thul chutia veiton sek te na na chuan varanda a mk ti thil ti po chu kavang thuai me reng boka eng tiklai ma in ve ngai lo khan nam khat chu ka nin sak ngota nar hup mewa ka han tran chuan kar lawa ka kui the maya ano ni na ka han in le don chuan kapum lamin halo du ozong lo luak chuak in som chungin ano ni na chu ka kui le ta sama roi chum makila anom zo kang ma se chat thlatur me chuan ka in thengu don emani cho e ma ani wange kapum lam chu ain let put buta kalu hai du chuaya thengrem sei chunga chuan kavamozal ta khania ma se kamal phodon plat du lo soi hun po ni lo in chunga chuan de di kimi somna ti lo thlin tum pon chong lovin thei lovin ka chho tange nge a thanpui room ka han lo chu de di ki po alo hau lo poilo har sanna ka tok big lo tura nga yang hai chel chulin kuma chuan kalon kai thi sam khania chunglam kanen chuan ka virmiai mei mai tuai ma chuan khum chu aron ti virat ni berin ka sia khuma chuan ki ma chuwin ko am hau lo tuai mo aron thu ve ni didi ki po ani ma na le kesi tinge zu te na ti in min lo zut ngal thoya dik thak chuan nangma awang han ti kha ka chak tak zet ma se ka tong chuan ka luak ton si chan chak lem aila chan lo ka da ta mai ma se ka in sum thei don lo thlin ka in ria toilet lam chu ka pan ngal thoya ka thlen ma havin ka luak tak mok kha avan shom tak em chuti lai chuan di ki chuan ka chala domin akut veilam pang chuan kanong mi ro chak ta hiam yama akut chu adam ngang mai chuat chu ka hanen chuan kalwak chu alo koi soi nuaya wala hi ache chiat thei ngai vele tuimi su a kam mi thwa tira kalu chu min ti hu sang boka chutia kaluak chuak ek ta ga chuan klemin ka har te huaya ma se tha chu zoi takani chuta theile fin kalwa chua sa chua ta koi soi noi chu li fai tumin no chu ban hur dar dara
đi đi cái chuan mình lâu chịu vắt ta và mua rồi thì chuan ý hệ là phim không làm chú có bản lệ ta tôi đã chuan thong ấm này nga mà xe thong mà để tạc nua bộ aron suộc mấy lồng nghe mua thì chân chân lệ cả lâu thì mét lại chuan đi thì cái chú aron suộc ta sao mà atrapani thì hay ruột lâu hiền amit chú asen đều ra mà kalampana alocal chu peile pelo hian kalau en renga dik tak soi chuan aza thak du khop mai khoma lo thut pa chuan thilenge mo ye du em kawalak sak don che mi karin lo tak chuan ti a ai du lo ko thai ka ti re ta kapul se ta chuan ron tol chawa engma sei lo chuan mi en ta beng venga cắt chậu điệu vắng nghe nè cảm ơn trả lời thầy lâu chút tiếng à rây nhớ cái nông thôn chuan in số gì cái chơi ta vắng chuan cảm ơn thu ta à biếng à mình tùy luôn nhẹ nhẹ cho mình lâu en rèn cho nè in gặp hú giúp à ngon à các cụt bản nhị đã phê bạ chuan em vắng à khát tiếng ông nghe nè à tin cái gió ta em có suy xét lối chuan cả ô mà ở bia anh sút ngal phải à tị đàn tù cả sự lệ ta lâu của trung chuan mà na bia kín của ta anh đông giang cả lâu chùa sạc hàng khan các chùa sạc hiểu lệ ta riêng ta anh là anh mình của anh hiểu chùa sao azwal zopi vai lên lâu anh tiếng theo win azwal quý chu aziam theo anh yang ngắt nghe hết chơi yom tang mấy chỉ mình dựa nó chu có sang lâu lâu đặc xua cả amit tùy chu apollo kia nga in suam chỉ sẽ chết thiên mùi chu apet phân à akut pani a kapia nga dom pa chuan akut chung pui chuan ka mùi chu apet kwal vela alu chu aronda nai boka chuta min ron phop tak ngial to na ka hriat awang le min ron nai tu em awang chuan kadang lam vek to pati chuan min fu atum na chu athul chiang kher mai khuma tang chuan a tho chua ka tukver lama phein dak ta wanga amit chu a khoi zeu zawa amit tui ha ru ti po ani ma na avalo kon vea ke sia chu ti ri chuan ti pu chiang kher em than pui ani ke pui kalo mu hil dai te ni lo mo kan hoi chua ka kambula chuan di ki chu ngui ngoi hian lo la thua khua alo thim tak dai awang chuan kalo mu hil ni ti chu ka chiang chuta than pui ro chuan nanga birthday lom ve hi i ron riak lut ani hota lom le ti in mi long zia lo chuk thamai ru chame ka lo ti dum sakang cheu ti in chuk thla ka rol nga la chopo ka la e lo kabula mi po hian ala e ravin karing avazia lo thin ta kem o cho ilai ve lo mi ti in kabula thu đi thì cái chỗ cái ta thì in mình sang chỗ va rồi rồi cái bị lâu cái tiệm chuan ai ati mai bốc xì ngắt thì cái tiệm chuan ie về lâu chuan ati tệ đây tệ là chuan min lâu hồ xuân mấy là sao tù cái tiệm chuan alom vắt lâu tiệm xuân chết thiên anh nhớ na nga min không ngồi tiệm chỗ cái xe alom mà sẽ cái gì Tlem talim min nay đột về lâu mi ắt tỷ lệ ta cái lai là chơi ngay này ném ý đủ thắn năng nghe nữa mà cất hiểm lâu như lâu min đủ là va nắng mạ do cái gì kha mình không gọi chu thì in cùng thum chung cái lâu bài cái rêu rồi cặp tu bẹt cái gì ngan mi chu cái sấy chuộc trần ta dik tak chuan
min du lova min nol tu nena kalarin om ti hi kaba em pon ka shelawani amai hopina tho hala cha zong a tap chuak em lo chame ka tilum vek to nia than pui ani le to min hu chuan han ra phone chi ani lo ti chu a hre thiam aniang di ti ki chu aron nim ta zo ka thian tinge ka te om nau pang chiang hi chuan om lo ti o ti in anin tra khum tak kha ke si enge thilom zia ti in than pui chuan min zo ta om zia a om po ka thele nem ka chunga thil ti khana volet ve po ni ma na ti in kalo chang du chowa enga thil ti mo isunga eng thil nge ti a ati huwa o nang puni hriat kha idu le ani kha zotla kalo ti muka ka hre to hlei nem sei ve mai la ti dan tur te po om mai the sin na ti rama hetiang tur ani ti hriata local malek tur ka ti zui jata engma hret ni lo ati ringota shelave engma hret po kamamo hlei nem ka ti chuan alom vak lo ti chu a mel ronin thlak thu dan atang chu na hriata tiang em yan min lo huani ti hi lo hre ni lang chuan kanin mutop lo tur ni te ro ati le a min hre thiam ro ti moi lo che ka lo tum to don nia ma se ka thei ngu don ne mani ti pa chuan kan zetin ko zui kal ta rei fe chumin ku a ma se engtin ma ka ti le hlei lova engti ni ma chuan ka ngak chok thiang che ti ro tra chuak in zoom ti hriat che thian amit tui chu aron paron le kuanga kam ngai to lo ni lo kalai nat lo po ni hek lo min ti na tang khan kan na kha se ve se ka du ani mo ka nga kang che o iruna adamun thleng chan po ka chang to lo ka ba thla tak nge nge kha anin kot ka thlen chuan ka ban ami chelin engtin po min ti ma la ka dim lawang che ma se ka mangai che ti chu min thei sak lo la o ko ngai takin ke si engtin nge ka mangai che min ti thei zok indu lova lungten taka min ten kha kania eng aya nge tu na taka ka mangai che min ti don son dan tur che po ka thiam lo ka ti a in soi fia na hun min pedu box si lova ati le sakpa in soi fia ngai le thau tur chu ati ra po ti mai lo tur lom kat ti sak chewa ire thiam lo ani ti chia soya ni e ka re thiam lo she thiam tur thil po amin ka shelo katal laven kom thum chung lim takini om thea ke chu min ngai to su ka omin ka om the mai zilania ka ti chuan an in lam panin atlan zui ngala an in ka hu lo na po arei ta le mai zoli ni na rei lo te ka thua ka kalna te min zotin ka chang ve zela anu le pa te an mut lom to awangin rei le na che ka ngai lo ka ho ngal deuh ti ani mai ni ka chu than puin ke si lo leng phila min ti a engma ti tur em om lo buka ti in ke po chu ka valeng phia than puin ka hena soiran chuan de tikin mana bazara zoli ka kalpui kha milo hu awanga khatia ka chungchang milo zo ta ni thu chumin thila anila taka zoli ne nian kan loi zui kol samai boxia min lo mutu tan chuan kanin ngai zong ani ti chu hai ruala ni lo le mi ani leng lo tan ngat chuan i du lo ni chuan ka du lo che ti thave mai la khatia be si om takalang ma se
han ve sei do na ve sei tak tak thei si lo ai chuan iril ruput mang dik tak chu zeb le I nei lovin hril pop mai ro thanpuin min ti chuan dik tak chuan mu thanpui min du lo tu kha ma ania min du lo chan po kha tun thlengin kala hre hlei nem ka om dana awa tura kalo om lam la ka se bok si lo kalo mangai em la ya tianga min ti he chu dik tak chuan mu thanpui ka se thiam thei lo min du lu na chan kha min su thamai se ator dan tur po a om do na sin na ve de wania ka ti deuh dua engma hrit lo chimu ati huwa engma kalau ti du chawa di ki chu avati omang lo ve khati lai khan adu ve lo chen hi nem le kha lama ril rupe kha dua ngai zong an ian ril ru thil dang ngai to the thin lova chu wang ni kha ti in rei tak kalo riat chak ma se a chan na se tura a chen tele abik taka anena ka zo ngam lo chu min thil ta chu po ni se min thil tura lo min khak ro te min tital se khati chung khan be dong takin kanun ka mang lo tura nia ti chuan that pui chuan chu chu lom amol na de di ki chu ka lo ha nge ati a om ziom to chuang lo ani turangin thil ani vek to a tuna han hau le khan zia ani don chuang lo kati mek lai chuan didik chu kongka chuan run lut thup maya aron nui le sei to an thil ruam pandan chu ka ngai to phak pa ka ni thanpui la chu mi mel pain ani ver per du chawa ani poron thleng lom hei ka soi a hian anin soi se ni mai ti pa chuan didik lam chu amel ngala min lo rel ani mo aron tinghal phanga rel nang o thurukin thop kan lo rel zo ka thanpui chuan lo ti khawa eng thuruk mo ati chuan veteran isu phatlaya ar pakhwang nei tu te mole nui or chuina tia ava ho tak ti pa chuan kan mi dar dara an pani chuan anin pichar char ma se tu chung chang ma an sei lova chung chang la an soi bok hek lo engem mo chen an nim pek no chuan thanpui chuan ti tur pe mo thak kanaya kalo chu san phot meng chu ma se man jana meng ka chuan in cha thlak san oi to lo aku har thlak ati sapa sitting room a thutna kan thut lai chuan ti ki chuan iu chuan pasalani to mo ti min zo ta fa po pathum lai nei to mi pa lir le ngal ti in kalo changa seitur hre to vak lo nge ni a hmuya zu ta amel ngai amel ngar mai bok si ai ngai tu har thut nge ni a tho hluaya ka thut na lam chu ron panin ka thut na bula chu na ron thu ve ta eng kho soi se che lo chuan mi han ku angal phota min ko asatlia mai ni se ka hre thiam ma se min bo deuh ti hian ani ka om dan ti boi chu min hovio mi ati sapa dang ma hian alom le min huwa ka huan chan tur che om hlei niem ka ti a min ti na thi itum rim hian ka ria ma se I du ang akin min ti mala kai chuan ka pom vek amit tui a paron le ta kiang mai ai apit fan fana ngai zong ni ti ro min ti chu chan lo ka chang lo kha chen ama ngaya ka vel ko sur tluan an deu su na ka tor lu le ang ngai na ka ton le lo nuwa ngai zong ka lo ni kha apoi vak na ka se lo ni chua chapa ama la chu kamal chunga aron na thu tak ang deuh le ngala ka ngong aban pani ron ta in akut jung tang ngoi le nan em mai hian ka mui chu aron khoi le ta nau mai amak thin ka mui hi khoi elo nuam ve mi o zo na khat chia ka zo chia hep rai tongin ka zo che ni box si lova min sang ve mai la
min ti le tak kha nei lo po ni la ita na tang kai om lo em mai ka ti deuh ka tha vak ka chak ti chu ka hai lo chiang kher mai umam không ai takin min ngai lam ro ta lo thiam lo ni e i du le eng tin pun min ti ro i ru dam ma chu pa se a sai zom thei to lo bianga chuan dan ro lovin mitui aron tlale ta chu han thlir lem mai avan thar sa te reng em a shima ka chian kom ngai ber le ka thuruk zong ka thil ngam ka thian tha che pani meo pon ka hriat thei china mama tia min ko hi kala se lo ka chung te le kan thenom nai vai mi te chau kha ni chianga min ko tu chu min ko dana khan ka chan chin chu angai ven ro le ni ti ka hria kanun na ai pu ka ngai berina ngai dam min di thun kha ni lom ni hei le chen ka lo nga ma se karil ru hian kalau tor ton te kha tuar ve se ti miau si a shima min vot rikot na chan kha than pui khan min sil to tho na chungin ama ka tang kala se lo thlat min mel de wang nu chuan ka ngai tu na hre nge ni kha kanina ilo kalnia kalo rok thep che khai la hre em tik tak chuan khate ti che kha ka tum ber ni lo sin khati dai khan kanna pang dun sia ka du lo che ni lo sin kei pon min du ang thau khan ka du velu tuk che ma se zirlai kan ni sia ilaka karul ru ka pek chuan ka zirlai karul ru ka pe thei don lova dik tak chuan khang lai khan amiti ang thavin am ka ti ve tho sin nang chau ina lo ina tang tho kan kana ve tho sin ke si amit tui chu dan ro lovin aron tla zung mai ti dan tu ka se to lo ka chan ber ahne na tanga ngai dam til na ka dong to miau si a chutia ngai dam miron til ta ka chuan hun rei ta ka ta ka lung kha lel em le thleng tor kwa ka be sei ngam lo atung za nga chuan ka chu sak le hewa o a that ngain ala threng mai ka ti ka oma chuan bein lung chi takin a trap ta a di tianghen am lo la anum lawania ka ti chuan ke si no via ve min ten ti ro tra chuak in sum ti hria ta khena ti le sapa engwang ma chuan mo ka ti chuan rei tak ka ba vai tir chia tuna chuan katani to ro o ati le tak kha thil hi alovan mak ngai em mani riu lo ka tang khan zolin nen kan lo in ngai zonga tuna la hun rei tak ta ka lo ngai mai pho ni lo ka ngai pa sa ber hian min lo ti dana pangin ngai dam min dil boka kan ne na ron pan chu nia don son dan tur ka se lo cha ni e ke thuak thol che thian chutia kan pahia kan lo ko lai chuan tle ma mi ang vak lo rama kan ti mai han en reng puwa death certificate du chi ni oma moi chu than pui te na chu na lo lu thuta larin dik ka poisa mi bat khamin pe to ro ti in dedi ki pa aron singala dedi ki la chu hoi hai na samai atap zo chi mel le asit lai lu tuk hoi hai mel chu mu nam takan ne ringot rama chu te ka van chilo eng poisa mu angai na set lo pe ji thian han zo ta mana ka poisa cheng som thi min pu kha isi to na nge a thin rim lek mai ka ti se ho lo i se sual thi ni sok lo mo di tikin ati chuan se sual okong lo ka mu jing tu lo tuk voi za lai ka mangnon tuang chu
ka hre suan o kong lo mai o vel mai maya thil thleng tak tak an sei mo ka tia rama mu bang lek mo lo sei atu tak run mai sia dedi ka la chu tap zo lim ni ma se a thin rimin anui azabok sia khamini khatle matle ma kanin tu boi lo chu zong ani chutia thi lo ruanga ka lo mangai tu na taka lo huat riau thu amek su ka mangai na kha thi si lo fa chumini tang chuan hriau le kho lang main kanin kop chot ani ta ber mai tu kha chu ka bedroom ma chuan tui mo hi ron luta wai kan mi khwal pa chu ifa tho ma vea i maya bel mang ron ta che ka lo tu ma sin male avan poi ta kem o a o tang chuan ka u naw no ni ti ka hrenga mai ka han hoi chuan ka rin a ngein ka naw chuan ka thing pui tur akuta ron join ka mul se ta chuan a ro ding reng to hi lo ni a khale ron tho chuak to ro ti pa chuan a thing pui no ken lai chu ka khum bula chuan da a jik mar atat pa chuan ka tho na chu rei to lom exar ka lo le der to sin ilamuti sia ka kai tho du do chen ni kha ka ti chuan oi om la ve I tho chian ni kha ka khuma ron trut pa chuan ti nga la he ka u na nu thaki chu o ka bum the ngai don lo ni hi a fing du to khi eng mo chang chon keng hi lek lek mai chutia mi ron ti ta ka chuan kei po ka khuma tanga tho chu pa chuan a bianga pe sakin ka rom chu ka chu san nga la ani pon min je ve nga la mi chu aron phachuang thi lova bathroom alutin dar lang ma dingin kamai ka phia ka u naw du tak ero chu ka bedroom a chuna la oma ka puan chin vel kha athlep ani karing kan u naw hi mi pali kan ni a u pa ber hi mi pa ni in ani chu apural to a ka chung chia khi mei chia ni in pasal ani to boka kanaw le kei kanu le pa kan palia kanam wang chuan kanaw nen chuan kan fiam bot thina tuna po ruma tanga ron cho le tak kha